Phone number kha min rawn zawt nauh nauh a. Aw aw. Tikhan kan lo pe zel a. Aw. Pathianin mal a sawm chho zel a lawmawm ka ti tak zet zet a. Aw aw. He channel pawh hian hma a sawm phah nasa a, ka lawm tak zet a, Pathian malsawmna nang pawn i dawn zel ka duhsak tak zet che ni. Aw kei pawn ka duhsak nasa takin malsawmna i dawn ka beisei a, a kha kei pawn duhsakna i channel i siamna kawng tinrengah Lalpan a pui ang che hma hruaisak ang che nga tih kha Kan duhsakna che ve ni rawh se. Eng lam nge bul kan than ang le? He kha kha chu nangmahna i inbuatsaih dan leh tul leh tha i tih ang khanin an ti la Pathianin a thil chi hrang hrang a pek dan che vah leh Pathian malsawmna i dawn chhoh danah khan a tul leh tha i tih ang khan han tan chho leh ta mai la tha nga tiraw? Aw a tha awm e. Tum khat Sanghni leh paruk kum kha khanin ning ka hria, ka hriat sual loh chuan tum khat chu Christmas tho alawm hi kan nei mumal mang lo a, kan buai khawp mai a, Christmas tho alawm kha pek a ngai bawk sia. Engtin nge ka ti ang aw ka ti khang lai khan kei pawh kha eng emaw rawmkhawlhna avang khan hnathawh mai tur kha ka hmu bik lo va. Tichuan ah mi pakhat hian khitah Saitual bazar veng hian lung rem turin i rawn sawm hlauh mai a tichuan lung ka han rem a nileng mai hian ka han thawk a. Ka hawng hi mi pakhat hian Saitual ramah hian fuhuan a nei a. Ka fu huanah Pu Rinawm sangha la chhuak thin a, mi pali lai min an kap thei lo va, va kal ve ngawt mai teh hi kan tlangval Aizawl damdawiin ah a awm a, kan kal hlain a lo chhuak nasa si a, kha hma nei lo kal tawh ka fu huan chi hriat kha Zawl Zoram a tia khi Saitual hmar veng lamah sawn KVI kan tih thlang lamah sawn fu huan an nei tah chuan ka khawl hmunah khan chho la Tichuan a ei em chin hmu mai ang, mi pali laiin an kap a, an kap fu thei si lo a, ei reng mai bawk si, zan tir a chhuak a nih hmel a, an kap fu thei si lo va kal ve ngawt mai teh a ti a. Awle ka ti a, tichuan chhunah chuan lung ka rem san ta a, inhlawhna ka hmu ve ta hlauh mai a. Tikhan TV te kan en san a, dar 11 leh chanve thleng kha TV en khan ka awm a, ka chhungte khan i ram vak dawn lo mi te la hma lawm nakinah 12 velah dar zan dar 12 velah ka insiam chauh vang ka ti a. Tichuan zan dar 12 vel chu lo vei ta a, lo thleng ta a, tah chuan ka insiam tan a. Sawtah hmar vengah sawn ka pu zawn te an awm a, kan nupa te. Ka kal phei, ka ram kal tur khan ka tlawh phei a, chuchuan zan dar khat a ni tawh hmar veng veng tawp ka thlen khan, ka pu te in ka thlen khan, ka pi leh ka pu khan e i ram vak ho nge ni a an ti e ka ram kal tur a nia ka ti e khai zan khaw tai khi zan dar khat a tawh khi in ta che sana khi khawilai ram ngei pan dawn e sawtah. Zawl zau lamah Pu Thanliana fu huan ka pan dawn a ni. A lo ah a huan a fu huan ah sangha la chhuak thin a, chu chu ka chang dawn ni ka ti a. Chumi tum chuan Marveng lam ka thianpa khan Pu Thanliana fu huan ah sanghal kan chang thin a, paliin kan kah ṭhel tawh a, ngatia kap ṭhel tu ho kha pi pali a si, kei pawn ka kah ṭhel nghe nghe a ti ka thianpa chuan. A hma ke tin bul a nia lian deuh mai nghal rul chi ang khawp mai a, a pen fan thlurh mai a, kan kap thu thei lo, kan kap thu thei lo, a lan pawh hi kan chhuah leh thin a kap hlum lo hian kan inṭin san zel mai a. A tih thu hi ka hre tawh a ni. Kha kha a lo ni hmel a. Tichuan zan dar khat atang chuan ka pi te tan thingpui ka in mual mual kha ka chhuak ta a. Saw Mizoram Zorama Pu Thanliana fu huan kha ka va pan ta a ni. I pi te chun va meng rei re re ve. Ka thlen khan kan hahchawl phawt teng ka ti kan hahchawl a kan thu vang vang a. Tih chu i ur lawk chhoh dawn hnaih tawh mas dawn hnaih chho hi nia. Tichuan Light kan ngaithla vang vang a, chhak deuhah hian a phone vau hrul ni lo khan a ei ri hi ka hre ta a, chumi hre sak sak chu ni thei ngem aw ka ti ka bank an chhi deuh a. Tichuan a khawl hmun atang khan a fu huan kha thui vak lo lei tui fing ang deuh hi chuan eng a khawl hmun atang khan fu huan kha han chhak a, kar fu huan vel kha chu tung hmun vek a nia, tung leh pui pui dinna karah khan fu khawl a bun a, tikhan light pawh chhun eng tha ngam lo khan ka kut ka khawr a light hmai ka hup deuh kal la te mai hniak leng lek te ka chhun eng a kawng ah khan ka chho ta a, tichuan vau chin leh chin lo hian tung kungah khan ka lawn ta. A ka beidawng lutuk tawh. Christmas lo hnai tawh si, thawh lawm tur nei si lo ching ka ti ang aw ka tih vang lai kha a nia. Tichuan a khawi nge ka lungremna ringawt chuan a daih dawn si lo tia va ram chhuak a ka nia. Tichuan Light han chhun tu chuan fu hmunah chuan fu hnah pawh hian torch light hmai lo hria lianpui mai hliah dur zel mai fu kha tha si a chhun ngam a ni si lo a tichuan ka thu ta ngar ngar mai tung kak ah ke hi an kham duh em em khawp mai ka si lai kha ni bawk ur lawk chho a vawt chho tan tawh si a tichuan a rawn chhuk thla khawvar lam dawn hi a ni tawh khaw leng lo deuh a. Tichuan a ei en tawh khan mihring chen vel phui hnam hi ding ngau mai a, a hma ei fai ah khan chumi ei fai sak a han tla chu a nia. A ei fai tawh na lamah khan a rawn chhuk thla a tikhan he ei fai na ni tawh mai awm ang e aw thawmah chuan a pen ri dang ta daih mai a ka tia light hian ka va chhun a ni. Ka awm la tang khan A kah nuam tawk velah hian phui hnam ding kung hnuaiah tak hian ka lam hawiin a rawn ding a. Hei a hman lo kah hleih theih tawh loh hma ketin bul nghal rul an tih nghal rul an tih kha a lo nia. A hrei batah hian ka va kap a, a pah kha a nia. Hemi A serh hmawr ah khan a pawng zawk a tlang no deuh hian a inbin thak mai a leng ta zai zai mai a kan lawm em em khawp a khami ka sa chan dawn khan inah hian tawngtai na ka nei hmasa thin a tichuan Lalpan kan dilna ka mang an a min tanpuina pakhat chu ni leh a tichuan khua kha a lian khawp ang tiraw? Aw lian e. Eh, ngal rul chi khan a sum ruk leh a sum sarih tling tep. Eh, a lian tha hle mai. Aw, rickshaw hian rickshaw kal theih chinah kan zawn chhuak a, tichuan rickshaw hian a lawr a ni. Aw, Hei auto rickshaw ah hian maw motor kal rickshaw kal theih chinah kan zawn chhuak a, sei khawp mai a. Fu ei ru tih kha chiang a, fu a pe kha kan thih chhuak zo lova thih chilh hman alawm. Kan kar thu kha fu pe lai kha chhak hman si lo a pet tawh kan thih chhuak zo tawh si lo a inthleng khan a khabe kan kawih then hma kha chu seh ngar ngar mai ni. A thih Tikhan a chilh thih thak a ni chilh chu. hman nghe nghe a. Chuan i kap thu kha i nai han haw. Midang Aw han pun ka phawt hawn a ni. mai loh kha chuan ka hawng a tichuan Mar veng tawn tirh, khaw tawn tirh a ka pu te awm kha kan chawl haw le a ka pu te inah chuan. Ka pu te khan i lo va haw hma ve, eng nge i va hlawhtling em an ti a. A hlawhtling ve mai a ka tum tak kha a nih hmel e ka va hmuh hi a Pu Thanliana huanah ka va hmu a ka ti a. Tichuan chumi ka kah kap chhu zo Pu Thanliana huan ka pel chauh kha Saitual pa an huan a zing kal khua en min belna rawn chhuak a nih ka ring a, ni la chhuak lo va khua chu var viau tawh tih khan hei a rawn kal a ni. E va haw hma ve khawi ngei va chan a ti Pu Thanliana fu huan a ka thu a ti. I hmu em a ti aw hmukhat chu ka hmu ve a pakhat chu ka hmu e ti i kap thei em aw kap chu kap ve thei mai e. Ka ti a, a ke kha ramvah hrui keng sa hi ka nia. A ke kha ka phuar kawk a la, ramvah hrui khan ka hnathawh kawr ah khan ka khu a, ka hawn san ta. Ka pu te in kan thleng chu an la tho lo a ka pu ka piin ka pu in a tho nang e, hei ka ramvak hawng thingpui ka duh nia ka ti a, aw chu awmpui pa lo thleng a nih chu ramvak nizan khan dar khat vel kha chhuak a an ti a rawn tho mawlh mawlh a, tichuan thutthleng ah ka thu kha. Lo kal u, hei Ka pu kha rawn tho hmasa ber a, ka piin a rawn tlan tho a. Tichuan, engei chanchin an ti, hei hei hi a sum a nia, ka va hlawh ti ka ti, e tun ang zan khaw vawh zan thar khatah khan ram chhuak kha a ni kal si, khawi ngaw ngei pan dawn a va hlap teh lul nen aw khi kan ngaihtuah lutuk kan muhil mai thei lo i ram chhuak kha an ti. E, a ni lutuk. A. Mipa leh nghal chang chu zan mai kan tla dawn chu lawm enge min lo ngaihtuah te kha ka ti ta mai mai ti chuan kha kha pakhat na chu lo nia. Ngaw rawh aw. Aw. Chu chu in han hawn a, in han chan ta, in han hralh ta a. Aw tikhan Christmas thawh lawm te, kum thar thawh lawm te kha chu ah tun hma thil te ni bawk kan neih ta a ni. Aw, KZ Ka ah. lawm khawp mai. KZ ah engzat in nge in hralh chung lai chuan? Khang lai khan 350 vel em ni ang aw. Umm umm e. A hralh tha pawl kan ni ang a 300 te kha la niin ka hria a. Aw, KZ engzat vel nge awm ang le? Ka hre lo le han insem ral te kha awm ve a insem te kha. Aw, a lo thei lo. Aw tikhan engemaw chhungkhat sa han hneh te kha awm ve a, khang te kha an ni bawk a. A pusa bawp te kan pe ve duh bawk nen. A ropui hle mai. Aw, chu lo pakhat leh ah chuan chhim lam sawn mi rawn tlawh a. Mi rawn tlawh dawn a lehkha kohhran mi rawn pe hmasa a. Thla leh ah hian thla leh leh pekah chhim lamin kan kohhran mi rawn tlawh dawn a lehkha kha mi rawn pe a ni tih chuan e mi rawn tlawh dawn sia kohhranin ka ru ar li langin boiler te lo put ila tichuan a saleina nei tan pawh ka inchhuak zangkhai dawn nia boiler ah kan vul a panga in sem ta ila kohhranin pakhat kan chang a bak zawng chu a vulh tun chang se an ti kan vulh ta sap sap a a hun a lo thleng a Tichuan lung sawi mi chhim lampang mi khan rawn kal ta kan kohhran kha bus trip khat in mi rawn tlawh a ni. Tichuan mikhual kan nei ve ran mai a, ah tikhan an khawmpui chhung zawng khan kan han inhmang chho ve a, thawhlawm neuh neuh engemaw neuh neuh nen rickshaw block ka lo lei ve sia, block kha lei avanga pawisa kha lo kan lo hmang ve nil bawk si workshop chair nen. Pawisa kan nei tawh lo khawp mai, sanga hi ka la nei ni, ka inhmang kuit khawp mai a, chumi ṭum chuan hotunu khan ka rawh i boiler hi an ning ve ang sa hi i lei ve ang piang hei ti zat hi kan la nei a ti a, e nei i kan kha kan la nga lawm, zanga lai kan la nei lawm le, hawi nge i lei ang hmiang kan ti a, sa kha an lei sak ve a, tichuan min ṭin san ta hun a lo thleng a, a hawn an hawn hun kha a lo thleng ta sia, an han ṭin a. Tuivawl lamah khan ka la ngai ta sia. E, Kangvar lai hi ni. Kangvar an ti la, aw rawtuai hi Kangvar rawtuai hi rawn chawr tan tawh a. Hello. Aw, ka hre reng e. Aw tikhan khawi nge ram kan han thleng kha Sumo kan chuang a, kan motor chan atang khan khu mi tuivawl kai kan thlen khan Sumo khan mi pakhat tan cheng 50 nia kan pahnih kha chuan za chawi a ngai ta. 140 hi kan hmang bang a ni. Ani khan Urinawm khawi nge kai chak loh han lo ka nei a ka u te ram lungthar a ka u nau te ram kha. Rawtuai kan en ange rawtuai te pawh a awm tawh mai thei sin bazar a tur a ti a han kal kha a rawn hlauh cham a ni. Kan en dawn a kan chek bawk a chek chhe zel lak tham a lawm lo ve. Hei za kan 140 kan nei a suma chuan manah za kan pe sia cheng 40 chu kan hmang bang a nia ti a. A ni maw khawi nge an khapui khan zawng e ngawpui a ka ti a ngawpui a ka han vak ta a. An khapui ka hmu ve thei khawp mai a, mi hmuh thei ang chu ka hmu thei piau lo mai thei, hmu thei ve khat chuan ka inngai a, ka hlauhchham ngai lem lo va. Chumi tuma ka an khapui zawng chu nileng mai hian ka vak a, ka hlauhchham ta. Ui thau deuh mai, ui ram vak ngai lo, heti in a vulh thau tawp mai hi ka nei a, a pui hi no a nei a vawi khat a ching ta daih mai kha kha. Police in kar leh ka rawn lei dawn nia an ti a. Helaiah ui khuah khirh an ang reng tawh a, khawlai dungah te mi tlawmmuam te leh engemaw te kha lo tih hai thin avangin ui vei vak leh khawlai dunga ek te a tam thin avangin ui khuah khirh khan tina ve deuh va. A, sumo Kan motor chuan chuan a ka buaipui mai ang, kar leh kan hralh dawn tho va, tun kar chu i hruai ve mai ang ka ti a, sumo a chungah khan ka lawn ka thutpui ta tui bawr thleng chuan ka hruai ve, ui ka hruai nghe nghe a ni chumi kar chuan kar leh hralh tho tur a nia ka ti a. Ka keng ta tichuan eh eh tikhan an khapui zawnah chuan ka hruai ve ta a. Aw. Engmaw bawihte aw mi ei naupang mi rawn be lawk a kan be lawk a ni aw. Awle awle. Tikhan nileng mai khan an khapui kha ka zawng a ka hmu ta lo. A tual to hlam vel hi ka kak sawng vek mai a bai pahmei bai khawp pawh a ting lovang. Bai la a duh te a fiampui khat pawh ni lo a zawr ta se tiang chi lang te ka ak sawng chhe vek mai a. Ka beidawng lutuk kha thing zaina hlui ni thing zaina hlui thing thaw chhah deuh ah khan ka thu a Lalpa i mi te an lo kal a ka nei ang tawk ka lo hmang si hei motor chuan man kan nei tawh der lo mai hawn tur kan lamah za kan chawi a za sawmli kan hmang bang a i mi te an lo kal a sa lei nan ka lo hmang ve ka nei ang chhun chhun hawnna tur. Pawisa zawngin an khapui ka zawng in reng ka va ka hmuh si lo va, an khapui kung khat tal min hmuh tir peh kha chu ka bei hi dawng khawp mai ni. Aw. E, tichuan hetah bukah kan nu hna lo thawk a in nghah khaw lamah buk pawh ka thleng ngam dawn a ni, kan nu pawh ka hmu ngam dawn a ni hawnna tur kan nei miah lo ni pawisa chuan man kan nei lo chiang sawmli chuan mi pakhat chuan man pawh daih si lo va. An khapui kung khat tal in min hmuh tir teh. Chuti lo chuan ka nu pawh hmel pawh ka hmu ngam lo ang, hawnna tur pawisa kan daih ngang lo, ka nei tawh si lo va, kan kawt der mai ka nu pawisa pawh i hriat kha te kha kha tia mittui hi tla zawih zawih mai ni ka tawngtai a ka beidawng ni tla ruai tawh mai sia. Chuti lai chuan Lalpa hnathawh ropui zia lo lan chu dan chu ka ui kha Vawi khat pawh sazu pawh um ngai lo. Zawhte pawh en mai mai ui zai dam ui kawt kai an ti tak tak. Thau zai dam em em mai mi pawh bauh ngai thei lo hi ka hruai ve a. A pi bulah mai chuan ka bulah lo kal rawh. Kan pu tui ni vak mai ang i lo kal ve mai mai rawh engmah bauh na chang hi hre chuang lo ang ka ti. Varung vahit pawh bauh na chang hre chuang lo. Kal ve tawp mai. Ka bulah hian thawm a nei ve reng a. Ka bulah hian a bawk a chutia ka tawngtai lai tak mai chuan ka ui kha a lo tho a niang chu. Lalpa'n ka pui kung khat ka dil chhung khan a lo tho a ni. A bauh ta ka bul lawk mai ka awmna atanga hla lo te hmuh phak rengah hian a va bauh a. Chuan Amen chu ka nei ka nei kan ti ta kan Amen kha Lo kal rawh, engei va bauh rul thei va bauh mai meng e. Ha i lang reng reng mai hmu lo ka tiang tik ah ka ti a. A lo kal duh si lo va ka va kal ta bulah khan engei ni bauh ka ti silai barrel khan hnim kha kan keu eng a, a dum rut hian ka va hmu a ngawpui karah khan i sia hnim hnawk nge lo thil zam bawk karah khan. Rulpui ni hian ka va hmu a, dum rut mai hian ka va hmu a. E, rul a ni kha lawk a chuk ang che ka ti. A tlan sawn duh si lo kha kan keu ta. Aw. Ui mai na bei ngam chu enge kan fiah reng reng peng ka ti kan keu zau deuh zel kha satel kha lo nia. E. Tichuan ehe satel i ni maw rulpui inkual emaw tih na ka lai chuan satel i ni maw ka ti Tikhan eh kan en kha i ka rei ui i van lian i van lian em em che mawle ka ti. Tikhan ka kai tho ta tikhan ih ka awmna hla siah kawr deuhah ka lir thla a ka chhip chhuan zo bawk si leh tepuiah chuan khung dan awm bawk si lo. Tikhan Engmaw ti ti khan ka ko ah khan pu dawn thin thui ka pu thei si a lek khu bawk si a lu kha rawn er thin a a lu pawh kut tum pahnih tiat vel hi ania aw kut tum chu ka leng daih ang a hang sen hem huam mai bawk si a lian si a a thaw hi sa pheng phung mai chang chuan kan dir thin a mau hmun a nih lai he ni. Kal nul kal kawngpui ka thlen hma kha chu ka dir thla ta, kawngpui ka lir thleng thlak ah khan tikhan chhip a chang kan ko in a chang in ding lamah ve lamah kan pu tawn zak zak a. Mau bula ka lir thlak lai phei chuan maupui hian a dawn lo. E ni A lutuk ke ang. saw thla sawk sawk mai pick up ke a hian a te bik lo ang a. Buh thlei thlang ra ai hian fit chan ve in a la lian a kha satel a kha. Tichuan kai chu engmaw ti ti khan ka thlen thla thei ta. An rawn hmu chu kai balu la khan tamat khawlai phulen kai tak tih vawl leiah khuan buh ka nei lai a nia, thlam ka nei lai. Tichuan thingpui ka inah an rawn bawr mup mup mai kha khan mi kan tam a, mi khusawmli bawr kha chu kan awm deuh reng a ni khawlaiah khuan. An rawn bawr a tikhan a van lin em em fe hawi nge. Thlangra i nei em? Ka nei e ka ti a, thlangra kha a rawn la chhuak a, a han khuh thin a, a han bawh tir thin a, buh thlei thlangra aiin fit chan ve na lian den kut khan a han fit zat zat thin. A rit dawn e mai. Aw bawr rawh khawp mai a, aw na tur pawisa ka nei si lo kha Lalpan an khapui ai hlawk An khapui ka vaia ka hlawhtlin viau ka tih pawh hian 1300, 1100 vel man pa khan ni lova, ai tam in pek duh dawn avang khan eng ni leng khan an khapui ka hmu ta lo a ni. Tel min lo pek duh zawk vang khan eng te ka ti ta tun hnu kan ngaihtuah hian. Tichuan truck pahnih hi phu lehna atanga rawn tlan thla a. Tikhan e enge nen te an rawn ding a Mizo hian nia Mizo driver. Tak khal kha. Hei satel lian a lawm mawle a ti e va lian ve. Hralan phal em an rawn ti ta an rawn it deuh a niang. Aw phal e an ti engzah nge i chhiar an ti sanga ka chhiar e ka ti a. Ah khati vel khan ngam tawk awm vel a ka rin kha ania sanga sanga kan chhiar ve ringawt mai a tichuan a rawn lut a buk ah chuan ka pu buhfai bag hnih kan nam thlang a. Cheng zanga kan pek belh ang chu i phal mai lo ami an ti a. A buhfai bag kha chu zat man hisap nge ka ti sang khat zat ni an ti a. Ngawi u ti lo rih phawt mai teh ang a ka ui deuh vei a khu chu sang thum zakua vel ringawt chuan ka ui deuh vei a ka ti a. Ani leh len ten an tlan leh ta lei khan tlan lei bul mai kha nei lei ah khan tlan phei ri rum rum an tlan zo chauh kha phui buang lam leh lang tur a rawn tlan ve leh a Aizawl lam pa niin ka hria Aizawl lam mi nen chu ka ti mai Bolero hi a rawn tlan a a rawn hmu ve leh engtik a man nge enge niin dan dawr nasa ve te rawn ding ve leh a. Hei satel lian a nih hi tuna an man a ni man tupa pawh thingpui nek in ka hria a la hahdam lo ang man tuna man a ni e vawiin a man an ti a tah chuan ani khan mi rawn dawr leh a Hrali phal em mi Sanga mawi chhiar a ka pu an ti a aw ni e Sanga chu kan chhiar a ka ti a a bag an en a a pawisa bag kha Sangli zanga lo ak a. Hei phui bawngah kan kal dawn a, lehlang a zan a haw leh mai tur te, lehlang tur ka ni sia. Thingpuiin man emaw, na chhawkna man te inven nan zangai chu chuan min hniam la, Sangli min pe mai ta che a ti ta. Tah chuan Esopa thufing kha ka rilru lo lang zuk mai ni. Esopa thufingah khan arpui sen te kha lungmawi ngei duh buh fang khat an ti a. Lungmawi sumdawng chi nih lo vang khan sum tam tak han chantir thei mah ni sela ani chuan Arpui sen te khan a chantir ve thei si lo a. Buhfang khat chu ka puar mai kha ar tan kha chuan a tha zawk arpui sen te tan kha chuan. Kei pawh inah hawn ta ila sing chuangin lo hralh lo zuar dawn ta ila tunlaiah thu neitu te eng emaw thil lo kal dang min laksak mai kha ka hlau ve deuh a. Kha kha lo thleng a nih chu keimah hmazawnah khan. Aw hralh mai rawh tih hi lo thleng rawk mai a. Umm lei rawh Sangli chuan ka peng che ka ti a. Tichuan eh buara lian deuh mai ah khan engmaw tih ti khan kan khung a eh buara an ti a hei sahdah bag pui kha a ni satha bag lian ah khan kan khung a kan tawn ta bolero hnung ah khan kan hlang kai ta sangli khan ka pe ta chu lalpa mi lalpa te tana mi te tana Eh kan nei kan sum kan nei ang ang kan lo phal te tui sik no khat tui sik vawt no khat kan lo senna te phal taka lawm taka ui lo a petu hi Lalpan a duh ni tih kha min hmuh chhuah tir leh zual a. Ka neih zawng zawng Lalpa te tan anga ka lo pek ang cheng sawmli ang chauh vel hmang bang ka nih chu tikha tah khan cheng sawmli a cheng sangli khan min pek belh ta a. Tuivawl atanga Saitual thlenna chu kan nei. ta ni. Chawp leh chi din chu cheng 40 chauh ak tawh hawnna pawh nei lo kha cheng 50 min pek belh a, khang te kha a ni. Lalpa hian i kan rilru kan ngaihtuahna kan reng reng mai kan leng chhun te te a, tuisik emaw thingpui emaw eng eng emaw a mite tana kan lo siain kan lo seng thawn miah lo mai ni, Lalpan lo hre reng a ni tih thei min hriat chhuah phah tir ta a ni. A dik khawp mai. Luma thil lum ah chuanin satel lum chu tih ke hlauhawm loh ber anga zia phian anga. Mau kha delh ker thla sawk sawk mai a. Ka ui lah chuan a um leh tawh chuang lem lo va. A en mai mai tawh. Ui mawl a en tak vung vuk ka bulah zel hi na kal a. An bo han ti ve leh pawh kha nei tawh chuang lo a. Kha mi a che kha lo va bauh ve ringawt mai khan Lalpan a tir a ni ang ka ti mai. Bauh lo se chu ka va hmu chuang nang kei chuan. Ui cho mawl hruai kha Lalpan a lo hmang ve te pawh ni mahna. Varung vahrit kan hmu pawh bauh chuang lo kha tia ka tawngtai lai a. Ka tia satel va bauh ta mai kha. Thil mak te chu pawh chu niin kan hria Lalpa hnathawh kal zel te pawh niin kan hria. A ropui thin e, a ngaihnawm thin hle mai. Aw, satel awmna min hrilh turin ui kha ka lo hruai ve reng te pawh chu ni mahna tih ka hria. A ni chu. Aw, kha kha i kan hawng chu hemi kan veng ka thlen hian sumdawng mi pakhat hi ka hmu a. Ka sawi a ni. Test tar in i haw lem teh. Test tar a hawlh na man ni leh nem ramhnuai a ni sia, kan ram kalna a ni sia ka ti. Test tar chuan hawlh la, chutiang satel lian chuan lunghlu te eng emaw i hmuam thin asin. Test tar in a ketin a emaw kawr ah khan emaw han hawlh la, a en chuan a nuaih tam takin i hralh dawn a nih sin. Aw i hre lo a ni maw tih aw hre nang kha tiangin lunghlu lian satel lian puiin a hmuam satel a hmuam tih pawh ka lo hre ve ang. I sawi ka hre chauh alawm te ka ti ta mai mai a. Chu pawh chu a bengvar thlak hle mai a, ka lo hre ngai. Aw khi mi khawchhak lampang mi kha a ni ta maw? Sumdawng Burma lam chu mi sumdawng khan min hrilh a. A ni chu. Aw tester chuan thawn lah nuaih tam tak in i hralh dawn a, khatiang chu a hlu sin hmuh. Malsawm mai dawng dawn a ni ang a ti a. Chuta kan nu rawtuai han enna lo kan neihna pawh khan buhkham kan thar a, bal kha sit bisang chung kan ching a tak em em a, vaimi kar tin thla khat chhung vel kha chu karli chhung vel ang kha chu Bag thum te, bag li te khan han kan cake a kan hawn bawk a, vaimim te kha a tha em em a. Thlai engkim mai kha kan nei tha a ni. Tikhan bul a til duh em em mai a. Mi pakhat chuan i phal em, i chuli ka rit dawn e, buh tha si, til duh si tia buh chilin ka ruai nghe nghe chu chuan ka chul chu rit ta nghe nghe a. Kuhva te ka u te khan an rawn ching a, he tirawh kuhva Phun ti fai fan mai. Chul chu ri rawh ka ti nghe nghe tikhan malsawmna i dawng dawn nih chu kuminah engemaw zawng takin malsawmna i dawng ngei ngei ang min ti a lo sawi dik phian a kha nu khan a lo dik viau mai. A nih chu. Chuan pakhat leh chu 2004 khan ka dam loh kha kan sawi kha 25 kum a lo inher chhuak a. Khutah a Simluang phai lamah khuan mi chul ri turin vahsan ka la thei si lova ka la dam kawr si ka thawk thei ve tawh ang chu maw chul chu buh chu buh kung chu ka chek thlu ve thei tawh ang ka ti a. Ka chhungte ka pa thu chuan engmah ti suh i thi mai ang i hna thawk reng reng suh min ti kha ka nia a. Ka thawh loh chuan thla khat kar khat inchuam pawh thil harsa a buaithlak ka theih chen chen chul ka zuk ri ta nge ka ti a. Ka chhungte kan nu kha ka zan puan leh buhfai hi ak la chuan bawihte hi phur la ka ti a, tuna kan tlangval te hi a phur a ni. Ani kha 2003 a piang a nia. 2003, 2004, 2005, kum thum emaw chauh kha la ni ta kan naupang tia kha. A ni khan a phur a zan puan nen buhfai nen ramah min dah ta mil chul thlam a an chul rit tur khan ka mu ve ran mai a chul chu ka rit ve ta zawi zawi hian thla hmun chiat vel kan thlawh chuan tha ka la nei si lo kan hui nen ka hui pap pap mai te khan kan ti chho ve tin khat hmun dawn kha chu elo hal hma kha chu ka rit chuan ka tia tikhan kar tawpah hian min rawn hruai thin a ka zan puan tawh. Ka buhfai zan riak pawh ka la zo lo a ni. Chu chem nen ka zui ve a, tiang nen vawi fe kal kawngah ka chauh thin. Aw i tum si lo neih chi tum si a, i intho in ri chhuak em dawn a ni min ti a ni ka nu pawn. Aw kan ri loh chuan kum a lo tawp ang engmah kan nei dawn lo hei ti hian dam lo nei min hrek chho si kum lamah kan buai lutuk ang nang lah nau nawm ila pawm si a. Ka nih nih pa ka nih nangin ka thawk chhuak ange ka ti a, tikhan engmaw chen kha chu ka zan puan te kha aw ka zan riak buhfai te kha ka riah dawn hi chuan min dah sak a tikhan thlam ah min zuk dah a, min hawn san leh thin a ni. Nau nen hian a hla khawp a darkar li kal vel a nia chhim duang khu chu a chhuk chho ropui mai si tikhan eh Mass dawn chho hi nia eh min buan seng zo vek tawh an then chuan lam lian lamah chhimluang phai nei ho pawh khan an chhe kei pawh khan khami tum khan engmaw ti ti khan sakawr i phurh tir ve mai ang ka tia sakawr phurhna tur kha tlem te kha pawisa ka nei ve a sakawr kan phurh tir ka buh teh chu phur sawm leh Kha khan phur 13 em ka thar ve kha le tlem mi te ngai chu sei tham chu ni lo kha ka tho chhuak ve kan nuam em em ka lo ro kan chhuak ve na phur sawm kan tho chhuak ka chu ro pui lu tuk lom chu chuan e khoi nge hei Sanghal tun tlai chu kan chang ve nge ka tia ka nu khan buhseng khan min pui a, buhseng lai khan sawi khan chu kan chin khan kan let leh lawk ang a. Sanghal khan chang veng khi mitui dawn tlang dungah khan bal hmun ka hmu a, ka han chang teh ang ka tia ka chho ta vang vang kan thlam atang chuan In lampang a bik ha nia chhimluang kawng fal deuh mai sava bu neih tawp tir a niang chu ram pai leng deuha bal hmun nei hi an awm a. Tichuan thlam hi an nei ve a ni leipui thlam hi. An bal hmun vau chi leh chi no ah khan ka thu a, ka sanghal chang ka thang te ka dawh a, lei tanga kawng chen velah hian kawng hrul maiah hian chhimluang kal kawng hrul maiah hian chu chu zir tawp tlai a ni nghe nghe a ni. Tichuan eh zan a lo nia zan a lo rei tak an sa chang chu ka bulah hian ram pasal tha lo kal a mau ar fet hi a rawn phiat a ka bul ka thang te bul maiah hian ṭiau chhum hi phai ram a nia tla hnuk mai a eh khawvar lam thla chhuak a sen rum a ṭiau chhum karah hian mawza ka bun si lova ka pheikhawk Ka pheikhawk chin chin leh chin lo han thlen bak kha chu vaimite hian a khat a, ka hmai a khat bawk a, ka kut kawr ka bun sil a kut zawng zawng hi vaimite hian a rawn tuam khat a, a rawn phiat zut zut mai a. A rim kha rawn nam a ni ka bul mai te tak tak hi chu mau ar fep an niang eh an phiat pawh kha a ri a ri nawk nawk mai ni. Chuan ka thang te bulah hian a chhuk thla a. Eng a chiang Ka thang te bulah a chhuk thla chu leipui thlam bal hmun cho a nih chu. A zau lo van lo te kha nau rual behlawi hmun piat tila kan sawi sual deuh ang ai zau tawk te kha bal put awm a. Tah khan thlam kha nei ve a ni leipui thlam te kha. Khami thlam kha chhakah te khian Mau ro te lianpui hi a awm a, a ler lam kha tawn a, chata bul lam kha la in tawn a, a arh huk mai a hei pum mau pum ang hian a arh huk mai a ni thlam chhakah hian a awm a, a chhuk thla zel a ah ka chhun duh lo a light khan hemi thla rawn chhuak kha chuan a dum thla deuh zut zut kha chu ka hmu a. A lian em? Aw a lian ang. A lian nakinah ih Kan a sei chho dawn a vel atangin maw? Aw a patling, pasal tha puitling chu a ni. Tichuan chumi leipuiin bal hmun nei te chuan an thlam lei ka bulah hian an tho fai a, an ṭam an theh a ni. A rawn ṭiak ṭan a rawn kep a, hnahpui la chhuang lo tih kha a rawn ṭiak zauh zauh tawh a. Hei seihlum te pawh vawmit a phum thei anga Kha bal hmun kha dam deuh a nia, thlasik lai a nia. An ṭam chin nan an it a nia, an tho fai hun mai a, hlam hnih bial vel hi. Tikhan thlam bu kha, thlam chhaka mau kha a rap a, ri ta rup mai ni. Eheu! Thlam a tlawh thla ni maw ka ti a. Thlam kha vel i vaimim te khan ching ve an bal hmunah khan khang khan ka zuk thui thei tawh lo. Thlam kha lo hel a ni. Tichuan thlam leh ka bula an an tam chinna thlawh faiah khan a hnu kha a lang thei ta kulh mai ni. Pen a pen kar khat kha kan teh a kan hniak li vel hi ni. A pen kar zau khawp mai a. A pen kan chhu thin a chit duk sa chu nih dawn hi ka ti a. Ngei mai na. Tichuan hei ka sawi pa helaia kan thian pasang zel min boral san ta tawh kha hui si lamah aw zuk si lamah khan dil a nei rawn chho a te thianpa hei hi chumi bal hmun thlam kawtah khan eh an sangha dil hmun an tuikhuah kawng kha ania a rawn chhuak chho a kei kha nam thlak ka lo awm a. Local phei teh hei en ve mah teh hei hi ni zan tah hian ka awm a hei tah hi a chhuk thla na erawh tah hian ka thu a tia kan ti kha hetah hian a rawn chhuk thla ka ti thang te te kha ka kawm bawk khan kalpui a ni en ve mah rawh tah hian ka inhnaih dan chu e hlam hnih vel in a va han hmu chiang dawn che a pawt thla lo che ni tia nia a chhuk thla dum thla zut zut ka hmu alawm. Thla rawn chhuak kha a chiang lo tiau chhum tlak hnuk avang khan thla kha a eng viau hlei thei lo. Hei he chuan a suk thla zel a tih hian hei ka bula ro a a thak a hiat a ni mau arse te pawh a phiat zut zut mai kha chhakah hian a rawn rim hak hak a ka ti. Ehe a va han hmu chiang dawn i bulah tak tak a lo kal nih hi a ti a nia. Tia hei thlam a hel len rawh hei ti hian ka ti a a hnu kha ka kawh hmuh ta. Chuan mi pakhat a lo kal ve leh a ni manager kengin a ram vak tur hi a rawn zing kalh a ka kawh hmuh bawk a e keipui tak tak a nih hi an ti a hetia ke kak karah khan ka pheikhawk kan phelh a ka ke zungpui hi a ke kar leh ke karah khan ka ke zungpui hi a tla thak thak thei a ni a ke kak kar pawh a zau khawp mai hei zir tawp in. Chu a hmu chiang dawn ropui hre chiah. Aw. Engtin mah ti lo te chu i vang nei hle mai a. Aw, a mak khawp mai. Kha kha Pathian khung a nai zar a. E pasal tha i ni maw ka ti a, a rim atang ka hria a ni. Pathian khung a nai zar ah khan hlauhna a lam khan min bei lo a ni ang mak khawp mai a. Khang tichuan hei zirtawp i ka chang chu ka inrinni vawiin inrinni ni ta ka chang leh dawn a thiante u. Ih hei sangha la tla nasa ropui si ka ti ka hmuh khan nghal sangha leh rawn tla dup mai ni bal khan lo nawr thar avanga chang kha ka nia khami sanghal beisei lo kal kha lo ni ve aniang chu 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 zir tawp zan ania tuk inrinni lo ania ka chang leh anga inrinni zan hi ka ti i hlau lo ami nizanah ti hian i bula lo kal tawh hmuh vek tawh che an hmuh vek che a hei. Chuan tum haw ve mai rawn teh a, haw lo vang. Hei nizan a pawm min hmu a, tunge ka nih min hre vek tawh a. Amah tih ka tum chung lama an tih mi tum chung lo va, ka kap thei si lo va. Amah ka ring dawn, ani chuan a rim nen, a mit nen, a chakna nen, a tuan ranna nen, a seh ngek chuan vau a seh ngek pawn light nen chem nen silai thlamah ka dang a a zar zo ka tum a ni a seh ngek na lam lamah ka tlan dawn a ka thu leh dawn in rin ni zan hi ka chhun angai ka thu leng a seh ngek na lam piangah chem nen light nen ka tlan dawn a ka ti a tichuan inrin ni zan chu ka thu leh ta khai aw inti leh dawn chu ni si. Tia min kan ti leng e. Ka ti mahse a rawn chhuak ta lo khami tum khan ka hlawh tham a, a seh ngek ta si lo a, lo kal leh tawh lo ni lah kha. E pasal tha kha lo kal leh tawh lo tikhan min tin san ta chawlh ni tukin ka hawt phah ta lawm. E i huai i tum a ruh hle mai amah ve khan a han kal ti lai taka kha. Aw. I thiante pawh chu an ngaihtuah khawp ang che thiante pawh chuan. Aw ngaihtuah e, kha bi tum kha chun enin lak kha kan ring deuh a an tih hnuah khan an sawi nak nak a ni. I ai i ai kaih te pawh ni ngah te pawh an ti rum rum mai thei a ni. Aw tum khat ve deuh chu. Kan sawi ve leh anga. Sawm sang kua ruk sawm kua paruk kum khan ka chhang chiah nen hian Upa Mual ramah Upa Mual ramah hian kang luiah nghafuan i veng ang kan ti a. Nghafuan kan veng a tichuan Kan ui fing pakhat ui pa kan hruai a ni nghafuan venna ramrianna. Aw. Tichuan hmun hnih hian a fuan a ni. Kawr chhak zawk leh kawr a fuanna kha hmun hnih awm a, chhak zawk kan veng zo kha kawr a thlang zuk en ve leh tawng nghafuan a tlak tawh ka ring e ka ti a. Kan dawhah khan kan kan chhuk thla kha chumi tum chuan thil hlui te ni bawk a sawi ve ta mai mai la. Aw. A pui turah ngai ta lo ila tun hma nun hi tun hma a nih tawh chu. Umm, ni e tura tun hma lo. Aw, kuar kum vel kha a nih tawh chu rei tawh a, tun hma thil tak tak kha a nia. Tichuan nghafuan ka han veng chu ih a lo en ve a ni pasal tha khan. A lo en zo hman lo deuh a, a lo hai tep tawh a, pali panga kha chu kg khat leh tlem vel hi kan zuk en hmasak chuan lo tla a, khawpa lam dawna kan zuk en ve leh kha ui kan hruai thla a, ni hi min zui ve zel lo thei lo kan ui pah khan. Tichuan ka nau nen khan a rim kha a nam hak hak mai a ni pasal tha rim kha. Aw kan ui pa khan a lo hre em em mai kha lo ni ui khan. Khatianga ui huai ve avang lai kha chuan Saitualah hian a huai tlang ve a, kan ui pa bunga kan tih kha. A mei hnuaiah hian a kap hnuaiah hian a mei hi a rawn khup lut a, a chi kha kan kap karah hian luh tum a. A tikhan kan chhak mai te ah hian thawm a rawn ri thap a ni. Ka nau khan ka u a ti a min kawh hnu a, light hian Ka han chhun kha kha chu lo thei tawh lo a ni. Aw. Mi rawn beih tum kha chu a nia. Aw. Kha kha hmasa lama ka sawi lo han sawi leh ka duh a. Umm. Hetia ram ka kal reng reng hian eh lo ka neih pawn ka bun dawn te, ka ram vah dawn te, engemaw chawhmeh ka zawn dawn reng reng hian Pathian hnenah Lalpa hian ka inkawl tir ve thin a. Umm. Tah khan Ka la sawi chhuah duh ngai miah loh thil a kha kan sawi chhuak ve dawn ta nih chu. Aw e. Tah chuan. Ngaihnawm dawn e. A a len chu la lian vak lo. Umm. Pasal tha pakhat kha hemi thakpui hmun deuh eh Saitual leh Keifang inkar kawr a nih chu. Umm. Kan nghafuan ve naah chuan tah chuan a loh theih loin pakhat chu Ka nau khan ka u engtin nge niang tih a, a rawn lan chuan ka kap mai dawn ni ka ti a, kan han sawi zo kha rawn lang zui chho. Aw. Khami tum kha chuan le lo thei ta lo, eh kan kap ve a. Umm. A kha kha hemi a ke hnung lampanga hi a ke bawra hi a lo nei tawh lo thang awk chhuak nge niang. Umm. A hliam Kha lo nia. Aw. Kha kha van neih thlak takin mi rawn ti hman ta lo. Kha kha a a hrawm a kah loh theih kha ni tawh si lo kan tan a nuam tawh lo uiin hlau bawk nuam kan ti tawh bawk si lo nen mi rawn beih ve tum chu a ni kha kan nghafuan zuk en leh kha a reh tawh a. Kha kha a dik pakhat a ni. Sum Thum zet chu ni ve tawh e. A ni chu e inven nan a ngai ve lo. Min tih pawh ka ring lo aw. Mahni inven nan hian a ngai ve tho. A ngai lo thei lo tu pawh ni sela nghawng bawt bawt ngawt ai chuan A dik chiah. An lo chum emaw an lo ti ve emaw chu ni ka ring. A lo thei lo tiraw. A lo thei lo aw khawiah pawh kha tu pawh lo ni sen tih ve ka ring. Chuan Nunna pek hi tu man kan duh ka ring lo. Chuan engtin nge a sa te Aw. A ei Kha kha. lo ang a. Aw sawi ta zel ila kha khan ah kan dawih zep vang nge enge lam chu kan hre lo va. A engemaw kha ka nau khan ka uih hawn lo vang i hei kan hnuk zo tho va zawi zawi hnuk ila i nak Naktuk ei phum mai ang a ti a. Kan lo atang kan chhuk thla leh ta. He mi nghafuan venna bak deuh sangha fuan awmna bul kawr bul hnai deuh deuhah khan kan hnuk san a, kan phum ta alawm. Tikhan kha kha a ni ta ka han chet danglam ve la deuh chu. A hnuah ruh te in en em? A ruang kan en tawh lo, tun thleng hian kan en tawh lo mai tawh ang. E, khain va tui awm ve. Aw, Sanghnih paruk, aw sawmkua paruk kum kha a nia, a ri tawh a. Umm, a nih chu. Aw, tun thleng ka rilru hian a awm ve vang vang thin a ni. Tum khat leh chu chumi kum chuan eh meihawl ka rawh a. Aw. In hnih lek kha kan zuk nei Pamual mawngah hian Saitual ram Pamual mawngah. Kan neihpui pa chu boral tawh tunah hian a fate chuan a dam a. In hnih chauh kha kan zuk awm a, sava bu neih hian kawr kamah hian chu chumi pasal tha nena ka intawn tum chuan chumi kum chuan meihawl hi ka rawh a, ka zing kan a ni. Kan lo bak zawng zawng kha chu Tunah hian kumin ah hian an ṭheh upa mual ram an ṭheh mek a kumin ah hian. Khumi upa mual kawng tho ah khawn nia Bualdung sei kan tia Bualdung sei tlang dung a chhuk thlak ah khawn hetah Kanglui ka mezuk nei dawt kha kan nia. Tichuan ka kal kha chul pawl a ni tawh a, a kum leh zuk a ram a tha siam i hawl te kan rawh ang a, chul pawl te chu kawng kan veng a kal theih em em tih khan kan zuk nei mah leh in hnih hian. Chul kha kal thui pal kha tam si a, pal tur kha zaupui ram pal tlang kha ngai a. Kawng kha kan sat hlei thei ta mang lo, an suil a eng hawk hawk a, kan sutna bak hi chu a ping kha a tam a ni. In hnih lekin a khatiang zaupui kawng han pal tlang kha chu kan sat khaw zo mang lo, khan vai ve thin nang a, kal nuam takin kan vai hlei thei lo. Chumi tum chuan ka zing kal a ni tum khat chu. Kawngah hian ah. A la hma khawp mai a, khawvar rual tila kan ti sual hret ang a, reserve ka thlen chuan reserve kawng chu la thim that that tichuan theh ram chu ka zuk thleng ta chul ram chu. Kawngah hian chul kawngah khan a lo awm a, pasal tha pakhat hi. Tichuan a lo e a ni kawngah hian a e a. A zun pawh kha la phuan chuah chuah ni chu chul pawl a nia ka su eng khaw ka tit kut pahnih keu eng a kal zel mai kha ka ka hmu thui thei si lo maw ar fep te leh sazuk nghawng hlap kan tih chu hrui khan kawng leh lam hi in ban tawn ni kan kan mai mai kum bei ta mai si a kan sa thei thei ta si lo tikhan a lo e ni kawngah hian a zun kha kan ngaithla ri a la ri chuah chuah mai ni zun kang tur kha. Ka thawm hria khan a la insa seng mai kha a ni zun ram thiar lai kha ka va ti tlai a ni deuh ber chu. Tichuan ka kal zel a, chumi chul chuan vah loh a zuk nei ta thingchang hmun. Vah loh keini vah hma bak vah loh kha fing hnih vel a awm a. Tikhan mi rawn zui ve ni ang chu. Ka lo ka zuk thleng thla khumi Kanglui kam kan ti Kanglui vat chhuak a nei kha ka nia. Tichuan meihawl kha ka rawh a, khua kha chhe si a, lehlamin nihliap a khum a, lehlam meihawl khur ka hai a. He, a va hau tak thin em. Chutia ka meihawl khur hai lai chu vah bak tul atang khan mi rawn vam a ni. Lungte thil tila hei tiu lai lung a vai vut dur te pawh kha tam ang reng. Chumi tum chuan kan hawi thin ruah kha tla tluar tluar mai bawk sia meihawl khura meihawl phura hawn pui ngei a meihawl hralh kha ka ngai ngei ngei mai si aw buhfai tu kha ngai si buhfai tu tur meihawl zuk thur phur hawn a hralh na kha inbe lawk kan ni sia tlaiah ka rawn peng chu ka tia. Chhel ret puanin ka inkhuh hul a, ka inphur haw thei mai ang chu tih kha ka nia. Leh lan chhoh pui ngei kha ka duh sia hla ang reng si tikhan ka thur a, vawi hnih thum hi chu mi rawn vawm a ni. Kan ding a kan hawi thin, ka hmu thei si loh. Chumi tum chuan keimah khan hlauhna ve deuh ka nei tlat mai a. Amah ka hmu chuang si lo, mi rawn vawm a reh em em mai bawk sia. Tunah chuan min boral san tawh a, kan vengpa tho hi ramhuai lui kan tih hma ka sawi ah khan a rawn aiawt a rawn chiah thla a, kang lui ramhuai lui chuan zuk pawh a tikhan kan lo mawngah khan a chiah thla zel a khutah eh nghatan kan ti a ni. Nghatan thleng khan a zuk aw chhun thlak kurung kan ti zawk a ni. Chhun thlak kurung kang lui khan a awm a ni. Kurung thleng ka zuk chiah a. Thina tia vawi tam hi kal kan hmu a, chumi tum chuan ramhuai luiah khan tang a lo chho a niang kha kha e mi rawn au a ni kan lo mawng atang hian. Aw ma a rawn ti e ka ti tun tum chu min lo nghak teh aw mahni hawn ka hre deuh tlat mai e tia. E heta mi rawn vawm tu leh ek ka hmuh khan helai kang lui hian a lo fang a ni maw engmaw boruak chu nei ve ni chu ka tia. Aw ni e. Hei thlamah ka lo awm ang mi rawn sawm chho dawn ni aw ka ti ka zuk au a theih tawp hian a kal lam khan hemi ramhuai kham leh upa mual ka sawi kha ramsa chak tan chuan rei kal a ni lo ramhuai lui leh upa mual tlang lung inkar te chu fing hnih bung tel a fing hnih vel hian ram hemi upa mual tlang dung kawng khan pawh chho mai ang kha nia. A mual bawng lamah khan ani pawh khan a hnu te kha lo hmu a ni. Tikhan thlamah khan a rawn chho a, mi rawn pawl ta ta chuan dam takin thlamuang tak khan kan pahnih khan kan hawng lun thei ta. Chumi tum chuan mi dang a thau man ngai tih lo ka thau a man tlat mai a. A nuam lo ve khawp mai lung lei lung thil a han vawm ar ar mai chu. Bakah khawchhe bawk si. Aw, a va han khawhar thlak teh reng. A rawn vawm a rawn vawm chuanin han hawi a engmah awm si lo chuanin a nuam lo dawn lutuk ringawt. Hrethiam lutuk. Kang tul pik atang khan nipui te zam hrui chi tin reng ram hnawk atang mi rawn vawm a rawn ri tuar mai thin a. Mi rawn tih thaih ve ni. Ni ber dawn tain ka hria. Umm. A ni. Chu chuan i thiat pa chuanin a hniak vel a lo hmuh vel atang chuanin nuam lo ti ve deuh a ni maw? Aw, ei ramhuai luiah duhma hnu ka hmu ti. E, a ni chu. Ka hmu ka hnu vang khan nuam ka ti lo va, khawi lai nge tawm kha hre si lo va, ka rawn au ta mai che ni kha tia chuan ka thlamah chuan ai awt chiah hawng ka lo nghak ta. Kei kha ka lo in bag kha chu ka lo in thur zo bak kha chu ka in vur leh a tikhan kan hawng dun ta. E a nih chu. Chumi tum chuan thlamah chuan ka riak a, e riak thlam ve deuh kha a zuk nia zuk hla ve deuh a riak lo ve deuh kha a nia. Ka riak a zan khat chu engmah silai kha kan la nei si lo kha khan ka nei loh lai kha a nia e buk kawtah hian le Zan riah hian a kiu mai chu. Ring deuh mai hian vawi hnih vawi thum hi kiu a ni. Kha kha sa danglam tak chu niin ka hria. Ka muhil ngam ta lo alawm. Va mak ve. Aw, min tih thaih ve ni kiu aw kha. Au rui rui mai a. Eng sa nge nia? Kha kha a kei lam chu ka pu deuh a ni keimah kha chuan. A va han dang Sihal aw ka ti sa sa uak tlumpui lam aw kha chu ni lo a ni. A va dang Kha kha chu nuam ka ti lo kha lai vel kha chu chu a hma khuta aw pawl tlaka dawla nghafuan ven hun October thla ka kah Kha lo ni ta mai awm mang e aw ka ti ta maw? Sum thum vel ka phet thluk tak a kha. Kha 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 hnu kha ni mai awm mang e ka ti a. A hrim hrim a la. Kha ni ka ring aw. A ram mi neih vak lo na i riak ringawt zel te i huai sen a ni. Aw a ka chhungte bulah hian a mi ang chuan ka huai lo va huai phei chu marawh chu ka chhungte bulah hian Dar za pawh se khawi ngawm ah ka hlau lo, khawi ram ah ka hlau lo ti ve chi hi ka ni ve a ni. A ni chu e, a chiang. Ka chhungte bulah te ka unau te pawn min hriang chu ka khak ko ve dan a nia. A chiang reng. Aw. Silai hmanrua em em pawh nei lo in. Aw. Chem tum nen khan ni deuh mai anga chung laiah te pawh chuan in riak ngawt zel a. Aw. Huai sen hle a ni tih hriat e. Ka u te ho pawh hian local te ka bulah hian an ti ka nu dam lai te hian lai te pawh khan heta nuk thu hnai teh thil hrilh che kan duh eng nge ni ta ka ti dawih zir rawh dawih zir ram hlat tak tak chu kal ngai mang lo hrui zik he a Hin kal a, ram hla deuh deuh an chawhmeh zawng hian tum zawng hin kal a, khung ram thu tum a pal ngai loh ram a ni ku, a hlat teh lul nen kal tawh reng reng suh. Savawm te pawh thil thek hmunah chuan a awm a, a sia em mai ang che an tih chhungkaw dinhmun te a lo san viau loh hi chuan. Mi kal peih loh, mi tih peih loh, mi bak han pal te pawh hi ngaihchak a awm ve thin bawk atin alawm. An ni e, a loh theih lo na in min nawr avanga kan ti ngei ngei ngaihchang hi tam alawm. Aw, hrui te pawh hi ngaw te pawh hi han zuah a, thil thek te pawh an zuah ngaw that teh lul nen. Amaherawh chu kan dinhmun in a phak mai erawh chuan thil thek zik han keh, hrui zik han keh tum han kih ram ram chang, meihle zik han lak ram ram chang te hi awm lo thei lo lam dinhmun in a phak miau loh chuan a zir miau si loh chuan maw? A dik lutuk chu chu maw? Aw, khang kha. A ngaihnawm thin e. A ni thin bawk a ni. Chuan a zawhna lampangah lut luk ila. Aw. Hei comment hmasa a kan inkawmna hmasa lamah khan comment na hian hei tunlaiin vawk hri te hi a leng nasa si a, engtin nge niang le khang te kha han zawt teh a ten rawn ti a. Aw, vawk hri leng hi hriatthiam har khawp mai mi a sikal danah hi. Keimah hi chuan han dawn viau chu ka nei lem lo va, marawh chu engemaw han sawi dawn ila a mil thei ngem ka ti mipui tam tak pawh hian an awi lo palh ang tih chu ka hlau ang reng deuh va. Hei tunlaiah hian engemaw hnim te hi lo Hnim chak thin sia khawlai dung leh engemaw thil vel hlo tur vel kan kah thei ni thei maw tih te ka ngaihtuahna lo thleng deuh rum rum a ni. Heng te pawh hi engemaw tanin thil hlauhawm a thleng ve thei ngem a, hlo tur zuar ten rilru ram a lo ngai lo se la, keimah ngaihruatna mai mai a nih chu. Tin thu mai mai ka ti ang a, a chian ang hi chu ka dawng chuang lo a, hei hi chu. A ni thei mai nge maw tih te chu ka rilru hi a lut mai mai thin a ni. A ni chu a damdawi lampang ang chi te hi eng nge tih ang chi te pawh kha. A damdawi lam tak awm hi chu han hriat na hi Lalpan min a pe tlat lo mai a. A ni chu. Dawnna ka la nei lo va, kha lam kha chu han sawi theih mai chu ka nei lo a ni. Pathian te pawh ei lo ra rawn zel anga chung vel. Aw kan rawn zel dawn nia, dil loh tam tak hi kan la nei ni Lalpa hnenah hian maw rawn luh tam tak kan la nei a, a len chhan hemi hri lo chhuahna chhan tak te pawh hi kan la rawn dawn nia tichuan fiah zawkin Lalpan te pawn tute lakah maw kei kher lo midang lakah pawh hriattir ang te pawh lo la nei mahna. Dik chiah dik chiah. Aw tikhan tu hnenah chuan Aw. Eng emaw i khami a hei zunthlum damdawi tih te heti te chu a lar khat ve viau a. Aw. Nangmah hianin dawn i nei em chung vel chu? Zunthlum lam hi han dawn lem chu ka nei lo va, zunthlum hi BP san deuh atang te pawh hian a ni thei mai ngem aw ka ti a. BP sang nen a inmil chho ang em chu ka chiang viau nang a marawh chu zunthum lam hi chuan a tlangpuiin BP sang lam hi chuan theih chuan seisu tui sawr seisu kung tui sawr hi a kawr tui sawr hi lo in tam se ka va duh em. Hei hi Tlem chuan a ban chhuakin ka ring a, a damna felna tak hi chu ka la dawng chiah lo a ni. A zunthlum awm aw? Aw, hemi zunthlum leh BP sangah hian aw. Seisatui Sawra hi lo in tam se a that ka ring. Hei han thu hlek a, muthlu mai chi, hei muthlu lawrh lawrh kan tiang chi maw? BP sang lo chhuakah hian Seisatui in tam a thain ka ring, kha kha kan chawh ve a ni. Kha kha chu tha tih chu kan hria e. Kha kha a thisen han thlak kha ngai dawn a, zunthlum hi thisen thlum tih na ania. E thisen paih vek kha theih si lo va, a tih chak lohna deuh e damdawi erawh chuan enkawl a ni mai a hei zunthlum hi. Thisen bleed chhuak vek tur kha chuan mahni kha damna awm dawn si lo va, thisen cham bang tawk a awm a ngai dawn, cham bang tawk khan zunthlumna kha a cham dawn tho si a. Engmah tia chhuak zang khai dang deuh zet erawh chu min enkawlna te pawh hi a nih hmel a, doctor lam te pawh hian. Zunthlum tih rehna tak hi ka la dawng rih lo a ni. Awle awle. Aw, a dil te pawh Lalpa hnenah kan dil ang a, kan dil thar zel ang a. Tute lakah maw, keimah kher lo lakah te pawh pek a la nei ang, Lalpa hian a duh duh hi a hmang thei a mi hi. A mi mawl mifing a hmang a, duh duh hi a bung bel te kan nia, min hmang thei alawm tih te chu kan ngaihtuahna awm a ni. Ka in enkawlna tur hian finna leh thiamna a duh duh hnenah hian a hlan thei a ni tih hi, a pe thei a ni tih hi Pathian hian a chiang khawp mai a. Tu tu te laka mah chuan khang kha hriat chhuah tirna te, hmuhna te, talent te pawh chu a pe ve thei a. Kan la hre chhuak turah chuan kan ngai. Kha chu Lalpa aw la ngaithla ta ila, la dil tam deuh la dil te pawh hi tih te ka ngaihtuahna a thar ve zel a ni ka inkawmna atang hian maw? Aw le, aw le, nia pawimawh khawp mai chu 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 rawh. Mi mi hianin kan mamawh ta mai a, Pathian hnenah te pawh i lo dil zel ang a ti kha. He YouTube channel kal tlang hian Pathianin rem a tih chuan kan la puang chhuak zel ang chu tiraw? Aw ni e, puang chhuak zel ang min la pek belh zel tur ngai ang. Kei pawn dil tur hi tam tak ni tin hi ka nei ni. Tah chuan khang kan inkawmna ka han tar chhuah te kha nasa zual zawk urhsun zawkin Lalpa hnenah ngen ngawl takin kan la in enkawlna tura kan nun khaw chhuah nan taksa damna te thlarau damna te pawh a tul dan anga zirin kan la dil zel dawn nia aw. Awle awle ni e. Engpawh ni se tun tumah kan inkawmna hi chuan duh tawk leh dawn phawt ila. Aw. Kha chanchin ngaihnawm tak tak mai Pathian ina thil a pek dan che kan han ngaithla leh lawm awm thin a. Aw. Pathian mi te nih te hi harsatna ruahmah te awm thin mai lah hun takah hian a rawn che leh thin a. Aw. Aw kha thil tawn hrang hrang te kha ngaihnawm thin a, khi ngaithla tu te pawh na lo hlawkpui ngei pawh kan beisai tak zet zet a. Aw. Tichuan Purina hi engtik lai pawn a biak thei reng a ni, a rawn thei reng a ni tih kha kan sawi nawn leng a. Awle. Aw, i phone number kha i vawng em? Engtin a? I phone number kha i vawng em? Aw, tunah hian eh I vawn ka chuan rawn han sawi sawi dawn em ni ang? I i vawn chuan han sawi teh hetah hian ah engtik lai pawn a biak pawh thei a ni. Aw, ngaw rawh aw, i lehkhabu ah hian ka dah maw? Aw. Kan keu lawk nge lo dam dum rawh aw. Awle awle. Purina hi engtik lai pawn a biak pawh thei a, hun a neih chuanin a mamawh tu te tan a inhawng reng a ni, Pathian hma a dinpui thei reng a ni tih kha kan sawi nawn ve leh hrim hrim a ni. Le, ka rawn sawi ang aw. Aw, pu ngawh rawh aw. Aw, a lo ziak dawn nei duh leh. Aw, Purina biak pawh theihna number kan rawn tarlang dawn ni. Ngaithlatute nen lo chhinchhiah kar dawn nia le. Aw, engemaw tia eh min be tawp duh tan ka phone number chu hei hi a ni e, 9 8 6 3 9 8 0 5 2 1 tah khan biak pawh theih englai pawn ka ni a, zing hi ka tho hma a. He khawvar rual hi chuan ka tho tawh a ni ber a, chuan englai pawn zan rei awm lo, chhun awm lo duh hun hunah englai pawn biak pawh theih ka ni tih kha kan sawi duh a, hei ka mutna thleng hian ka lu bulah phone dah ka ni a, he min be pawp duh tan englai pawn biak theih ka ni tih te kha ka rawn tarlang tel a ni e. Aw, a lawmawm lutuk e. A ni, tun tum tan chuan in duh tawk leh phawt mai ang aw. Aw, aw le. Awle, a nih le alawm an thin e. Aw, chibai mang tha le. Le, mang tha le.